Awle, Mabiaka thawnthu dahkhawm channel min lo thlir sak tute, in zavaiin chibai kan rawn buk hmasa leh vek che u a ni e. Sialngen Fachuam Chawngvunga Bung 24 na ziaktu Laltena Khiangte. Lalpa Hauzaliana chuan Chawngvunga hnenah chuan, Nang hi ka lalna chhunga duh duh sawi turin tunge i han nih teh chai a? Ka neina zawngin an tawngkhum mai mai tur ka ni lo ve. Tlangval te u, heng mite hi phuar rawh u, a rawn ti ta dum dum mai a. Mipui an rawn thum huk karah Lalfapa Hualkhuma chu ring tak a rawn au in, Engmah hmanhmawh a lak tur a awm lo ve. Khual val te hi in man duh a nih pawhin in la man dawn nia. Khawtual val pawh kan awm ve bawk hi, a rawn ti a. Mipui zawng zawng mit chu a chungah chuan a fu ta thuap mai. Lalfapa chuan a ding lama silai hmeh perna hum tel ran chunga han vuanin a silai chu a darah a pu zar mai a. Inring tawk ve zet a rawn pen chhuakin Chawngvunga bul setah chuan a rawn ding a. Chutah a ring tak leh thahnem ngai zet a rawn au zuiin, Bunglian mipuite u, hun rei tak chu kawng dik pawh hmu thei lo khawpin kan mit tih del a ni a. Tunah zet chuan kan khual valte tanpuina a zarah thu dik chu in hmu ngei dawn e, a rawn ti a. Lalpa ber pawh a fapa tawngkam chuan a bar a khaih ve a niang. Tawng mai tur pawh hre lovin a lo inhum ruh nasa mai. Mipui an rik mur mur lai chuan a rawn au chhuak ve leh a. A fapa chu a kut zung chal meuh a rawn kawk chung hian, Nang khan eng kawng dik mah i hre lovang e. Tlangval te u, man rawh u, a han ti leh a. Mahse, an lal fapa ber an zinga a tel miau avang chuan rawn bawh hmasatu nih chu an chak lo tlang a niang. Tuman an rawn zim hnai mai bik lo. Chawngvunga te ho pawh chu a biala ding khawmin mahni hriam an lek kawh far hlawm tawh a. Lungliana leh Thangpuia'n silai an hum a, Buanga leh Chawngvunga lah chu an ruakhau ve bawk nen. Ralthuam nena inral ring reng ta chu rawn bawh rawp rawp tur chuan mi huaisen fe zawng nih a ngai ve ngei ang le. Chutah Lal fapa vek chuan kei leh khualval te ni lovin kan Lal inchhunga awm ngei khan engkim min hrilh thei ang. Mahni sahim nan Lal sutpui a vuan hman pawh a ni mahna. Thil nih dan erawh a dang thei chuang lo ve, a han ti leh a. Tah zet chuan mipui leh lal luhka awm te pawn nichin maia rawn tlan lut chul ruala chu an mitin a zawng ta ruai hlawm a. Nakinah chuan tlangaupa bawk chu rawn beng var lehin chul ruala chu lal in atang chuan a rawn hruai chhuak a. Hei, Kawipa hian lal sutpui vuanin van lung ur a ni tawh a, a chunga kut lek chu lal pawisawina a ni tih kan hriat vek kha, tiin Luhka hmawr lamah chuan a rawn nawr chhuak a. Chul ruala hmel atang reng chuan thiam lo zawk a nih zia chu hai rual a ni lo. Mipui ri mur mur chu Lalpa chuan a han zap dai a. Kawipa, kan hriat loh thil sawi tur a awm em ni? a han ti bul hmuk a. Chul ruala chuan mipui lam chu han melh kual ruai ruaiin, Lalpa, eng thu leh hla nge min sawi tir an tum reng ka hre lo ve, a han ti a. Chu zawng, Lungliana dawh theihna tlin bak a ni chiang ngang mai. A sahmima Thansei a lu la thar lam zet mai chu rawn phawrh chhuakin, Kha, hei nen hian in sawi dun thei mahna ti chungin chul ruala lamah chuan a rawn theh nawlh mai a. Chul ruala pawh lo inring hman bik hek lo le. A lama thil rawn thlawk ta nawlh chu a lo hmu thawi ve nen a lo dawng nawlh mai a. A thianpa lu bung a han hmu chiang zet chu rawn ṭe chhuak thawtin meiling hum fuh chu nep te hi a ni ngawt mai. Lalluhka ah chuan thlauh tawpin a kuta thisen kai te pawh chu a rap ngang a niang. Rak thawt thawtin a puan venah chuan a tat nawk nawk a. Mu leh mal pawh a nei ta lo. Tu mai pawhin lubung thar lam tak mai an han hmuh takah chuan an beisei aiin an boruak a sang ni maw? Lal inhlat zawng chuan an tawlh ta dul dul mai le. Chutianga thisen leh nunna meuh luang rala thil a han kal takah chuan. Lalhauzaliana pawh chuan thil hriat chian tumin Chulruala chu a melh ta run mai nen. Chulruala lah hlauhna in a man laklawh bawk sia. Lungliana chu rawn melh leh zuk thinin a pa te thian dun an thah dan leh an thah chhan te chu a han sawi buh ta nuaih mai a. A sawi leh zel tur lo nghak rengtu Lungliana chuang chuan muang a ti deuh nge. Ka pa te mai bakah Pu Chhuma te pawh kha han sawi chiang vat rawh a rawn ti vin leh that mai a. Chulruala tawng zawi deuh sup hriat ve loh hlauva mi zawng zawng an reh thup lai a ni nen. Lungliana rawl chu a ringin a fiah tha lauh lauh kher mai. Chulruala pawh chu phu zukin an thiante ngawih ngawih chhuma te an phil zui leh tak dan te chu sawi lo thei ta hek lo le. Pasaltha Hualkunga leh a thlek zawng te, mi nun a ruk a rala an philna chhan rilru chhe zet te chu khaw en lai ngeiin a aupui lo thei ta si lo. Chutah meuh chuan mipui lam atang pawhin thinrim thawm a rawn chhuak tan ta. Lalpa ber pawh chu a thinrimna a nep bik lo tawp mai. Tawng a thlah hma hauh atanga a thinrim zia lo hmutu Chulruala chuan a ke bulah bawk khupin nun hram turin a dil nghal chul a. Lalhauza lian a thinrim lutuk chuan, Chung thil zawng zawng ka chunga titu hian ka humhimna i la rawn beisei ngam zawk a maw? I thil tih te avang hian dam tlak i ni mawlh lo ve, tiin Chulruala chu leikapui atang chuan a rawn tlawh let thla tawp mai a. Chu kher zawng, hriam nena lo inring reng Lungliana leh Buanga tan inngaihtuah buaina hun pawh a awm lo. Mit khap kar lekah Chulruala chu nunna nei lo leh a taksa leh a lu hrang nawlhin Laltualah chuan a let zui ta reng mai. Chutiang thil rapthlak a han thleng phut chu nunau lam pawn thawm an rawn chhuah that that a, naupang tap thawm nen nu thenkhatin an fate lo hui khawmin an mit an lo hup sak rawl nen an boruak chu a alh chhuak ta phut mai. Mi thenkhat, Chulruala te thil tih avanga hrehawmna lo tuartu, hmeithai lo ni ta hial te chu rawn pen chhuakin Chulruala ruang let reng chu an la rawn riam zui ve salh salh bawk a. An boruak a sosang laklawh nen Pasaltha Hualkunga hming pawh an rawn lam chhuak ta hial a mai le. Lalpa thinrim so bulh chu Lungliana hmel rawn lang chuan a chhawm alh tha ve kher a mai nen. Mipui thawm ta nuaih nuaih chu vin taka han khapin Lungliana rawn kawk vu chung hian, Nang khan khawnge ka fanu i dah? a rawn ti teng chhuai mai a. Lungliana chuan, Lalpa, min ngaidam rawh. I fanu chu him dam takin a awm e. Ama thu angin a awmna erawh ka sawi thei lo. I ang chhungah hian thlamuang takin awm thei se tih hi ka duhthusam ber a ni asin, a han ti a. Lalpa meuh pawh chu meng tal tupin, han vin zui leh mai dan tur pawh hre lovin a hawi ta vuau mai. A fapa chu a han melh a. A ni lah pangngai tak leh tlangval ze zawi tak hmel bak chhuah hek lo. Han thinrimna tur mai a hmu ta lo a ni ve chek ang, a ngawi ta run mai a ni. Chu hun tha chu Chawngvunga chuan a rawn luah ve ta chat mai a. Ring taka rawn tawngin, Bunglian Lalpa leh mipuite u, kan buaina chu a zo tawh e. Khawngaihin ka thu hi min lo ngai teh u, a han ti hmasa te te a. A hmel leh pianin a ken ve reng bakah an boruak chuan a zir bawk a. Chutianga mipui tam e ti lovin thawm engmah awm lo hian a reh ta duk mai. Chutah Chawngvunga chuan, Kei hi Sialngen Tuiliak ngam tawna fapa Chawngvunga ka ni e tia bul han tanin an rawn kal dan te, Sialngena Lal fanu te an rawn lan nawlh dan leh Lal fanu thusawi te, an himna tura theihtawp an chhuah zel tur thu leh Sumliana te thian ho rawn chet dan te chu a han sawi ta dap dap a. Chil a han lem hlek lai pawn a sawi leh tur hre lo bik nih hlauin tuman thawm reng an chhuah hauh lo. Buanga leh Lungliana chanchin te pawh chu thiam tak a sawi lang zelin duhtawk a han ngah meuh chuan Bunglian mipui rilru pawh a hruai dual tawh tih chu a hriat reng mai. Ni kawlah a her liam ruai ruai laia an kut tuara thi ta te chanchin a sawi leh dawn lai tak chuan. Vawma te chhung pawh chuan Lalmual an rawn thleng ve chiah a. Chawngvunga mit pawh chuan a lo hmuh hmaih lo nasa mai. An lal leh an khua leh tui tana an tih theih tawk tia Pasaltha Hualkunga leh a kawite an tukzal thu leh Sumliana te thian hovin Hrangi te nufa hriam nena an hual beh lai nang chinga an tukzal thu te chu a lei kuai lo thei tur ang berin a han sawi leh a. Hriatpui tu awm chhun Hrangi te nufa lah an lam tang an lo ni bawk nen an thu a inhmu thain mipui rilru pawh an hneh leh thei ta mai a. Chawngvunga pa hming zawng an lo hre bel ve nasa mai bawk nen. A fapa chu a hmel en reng reng pawh a mi chunga leng tih hai rual ni bik hek lo. A do zawnga chet lak an chak lo ve bawk chuan a pui ve fawm pawh a niang. Boruak harsa a awm zui ta lo va. An dai ngul pasal tha tawngkam leh chet duh dan hi an kham tlang ve reng reng a. An sawi ngam lo nain Lalchhungkua nena inzawmna an neih ai chuan Lungliana'n Lal fanu a tlanpui pawh hi an lawm zawk em em kha a ni ve reng a. An ni mitmei ven tur awm ta lo chu an thaw hawk zawk reng a ni. Lalchhungkaw zanriah kil chu an hmel a tak ngul hlawm a. A tuamah chuan sawi tur an nei lo han ti dawn ila. An rilruah chuan an sawi duh hlir a inzial tup tup vek si. Chhan hrang hrang avangin bul tantu nih an hreh tlang ni berin a lang. Ngawi reng leh muk fe a chaw an bar muk fe a chaw an bar mawlh mawlh laiin Lalpa chu a rawn tawng chhuak ta a. Inthiam lo awki deuh tak hian ka mit a lo del rei lutuk a ni, a han ti sup a. Zawi hle mah se a fapa chuan a lo hre chiang ngang mai. Rawn khi chhuak sakin mitmen leh loh ai chuan a la tha daih zawk alawm a rawn ti a. A pa inthiam lo rilru chu a rawn hnem a, chhungkaw lungrual tak ni turin bul an tan leh thei ta. Chawngvunga te ho rilru kaptu em em nei lova Lungliana te inah ngei an han lawi ta chuan sawi tur an ngah tlang ngiang mai. Thangpuia pawh a tawng tawp leh hlei thei tawh meuh lo va. Buanga lungawina thuk tak chuan a ni pawh a ti pawrh ve sur mai nen. Chung zawng zawng aiin Hrangi te unau engthawlna chuan an boruak chu a keng ber zawk a. Mi zawng zawng hnukhawiah khawthim hnuah zanriah tur chu an buatsaih ve hman chauh nain an tan thil hrehawm a awm thei rih lo a ni ber a mai. Lenglen ar khuan a hnai tih awm velah zanriah chu an kil ve mek laiin Lal fapa chuan sum hmunah a aw rawn thian kharh kharhin a rawn lang zui thuai a. An ni lah zanriah an lo kil lai a ni chauh mai chu a han ding leh dat a. Aw khai, in hmelchhiat lai a ni maw? Puar takin han ei ve phawt teh u a han ti a. Hrangi chuan aw zangkhai vah hian Mai mai a, lo leng lut rawh khai. Kan chaw bar i dah, kan chaw bar i dal hauh nang le. Damreina an ti zawk ngai a nia tiin a lo chhawn thuai a. Lal fapa pawh chuan tap kil lam chuhin mawng a hung zui ve ta mai bawk a. Nakinah chuan a pa rilru danglam tak thu te chu han sawiin thalai ho zawng an phurna a sang kher mai. Mahse Pi Maki erawh a hnuk no lo chhuakin a fate zinga mualpho mai hlau ru tak hian a lo inti pachang tang tang thung a. Thangpuia chuan phur fe mai hian tunah zawng Lal fanu meuh a rawn lawi dawn takah chuan kan inbuatsaih hle a ngai dawn zu nia a han ti a. Hmeithai in tla bal tawh lam, lian lem lo tak leh nghet tha lutuk tawh lo chu sak that a tul thu lam chu an rikpui leh ta hlut hlawm a. An tha a tha tlang ve bawk nen an huphurh bik lo hle reng a ni. Mahse Pi Maki chuan hmel tak deuh ran chung hian Khai naute u, thil tih hmasak tur hi ngaihtuah ngun a ngai ngai a nia. Hei, inthang chhung a rei ta hle mai si a. Inchhungte pawn an lo thlir reng tawh ang che u. Hetia boruak zangkhai zawng a inher takah zawng, Sialngen lamah inhmel va lan vat a tul tawh e, a lo ti a. An reh zui ta thap mai. Chawngvunga pawh chuan a nu Maki thil sawi chu a dik zia leh A pa leh an lalpa ten an ngaihtuah dan tur te chu a han dawn a. Helaiah thil tul tih tur tam tak awm mah sela, an khaw lam pan vat chu tul hle in a hre ve bawk a ni. Chutah rawn tawng chhuakin, Kan lal fanu meuh pawh kha hmuh tlak loh khawp hian lunglengin a lo uai zo palh tak ange a han ti chu a nui ho ta dar dar mai. Hmeithaiin miten an kal pelh pah an melh hrek hrek leh hlim thawm pawh engtikah khan nge a chhuah tih pawh hriat phak mang tawh lovah ngei chuan hlim zai sain an ri dar dar reng a. Hei ngei pawh hian Bunglian khaw boruak danglam ta hlawk chu a hril chiang viau awm e. Buanga chuan tih tak zet hian sial ngenah inbeng bel ve tawh mai rawh u. Chhiat thatah pawh kan inpui bawm thei zawk ang a, a thlamuan thlak deuh ang a han ti a. Pi Maki pawh hian chu chu a rilru lian tak a ni ve reng a. Mahse Lungliana chuan A hma lai pawh a lo sawi tawng a lo sawi tawh ang deuh bawkin, Buanga, i rawtna hi a awm khawp mai. Mahse Bunglian hian min mamawh a ni. Mi dik lo te avanga kan tawrhna ang hi mi dang chungah a thleng leh tawh tur a ni lo, a han ti a. A hmel leh a awka atang reng chuan Inpekna thuk tak nena rawn sawi a ni tih hai rual a ni lo. Chawngvunga pawn Lungliana rilru lian zet chu a ngaisang kher mai. A nu pawhin a fapa chu a pa ang hlauh a nih zia a hmu chiang bawk a, hnial luih reng a tum bik hek lo. Chutih lai kara Hrangi rilru vak kual thui zetin Lal fapa a han melh zawk chuan A ni pawn a lo melh ve reng tih a han hmuh chiah chu a han hmu chiah chu boruak dang daihah an leng dun ta daih hi a ni ber a. An ni chhung hnih hian fanu leh fapa an inpawi fei thleng dawn nge ni a, eng boruak tak nge an la tawn ang tih chu tuma sawi lawk theih pawh va ni suh. Pi Makin, naktuk te chu chawlhha dam nan han hmang ula, a rang lamin in let dawn nia a han tih pawh chu Chawngvunga chuan, Kan awm awl lutuk hi kan na zo lek lek zawk a nih hi. Hei, Lal fapa a awm bawk a, keini zawng, naktuk thim ṭin rualin kan liam zawk mai ange a tih avangin a tuk varṭian a chhuak tur chuan an inruahman zui ta zawk a. Chawngvunga chuan a felfai thei ang bera kiansan a duh avangin Bunglian Lalpa han hmuh chu a duh tlat mai a. Lenghawn ar khuan hma deuh chuan an inah ngei Lal fapa chuan a hruai lut ta ṭham ṭham a. Lalhau Zaliana hawi her leh awka pawh lo dang hlawk tawhin an boruak a ṭha hle a. Chawngvunga chuan, Lalpa, i ngaihdamna sang ber kan chungah i lantir a niang chu, a han ti dak dak a. Khaw dang lal meuh hmai hma biang biakna a han nei ta chu thiam har dawn hle in a hre mai a. Lal Hausa Liana chuan, Mai mai a, inchungah hian lawmthu sawi sen loh kan ba zawk a ni, tia bul han tan in, mi rilru dik lo ten an lo hual vel avanga thil nihna tak a lo hmu lo rei lutuk chu pawi a tih zia te han sawi in, Lungliana pawh Hauliani chu ngaihngam tak a rawn hruai haw tur leh An duh ang ngeia ruahmanna siam an inpeih zia te chu a han sawi a. Chawngvunga hnenah chuan, Sialngen Lalpa hnenah chuan ka tawngkam leh thil tih avang hian ngaihdam min han dil sak mawlh mawlh dawn nia. Hei, kan chin zawng min hriatpui vek hi. Tuna chinah chuan in sangawi zawnpui kan ni kum khua tawh ang. In laka kan bat hi engti zawng mahin kan rul seng dawn lo cheu a nih hi, a han ti a. Chawngvunga chuan, Rul leh turin engmah kan ti lo ve. Thu dik duh mi leh ngaina tak lal kan tawng hlauh che a, kan thla pawh a muang huai huai e. Kan lalpa bulah pawh theihtawp kan rawn chhuah ngei ang, a han ti ve a. Hun khirh leh harsa tak Bunglianah hian an sual tura an inngaih laiin a tawpah zawng an duhthusam ai mah boruak lawmawm nen boruak lawmawm nen hnu an khar thei ta hlauh zawk a. A tuk zing Vatrianah chuan chhuakin Chawngvunga te chuan Sialngen an pan ve leh ta. An zingah hian Lungliana mai bakah Lal fapa Hualkhuma pawh a rawn kal tel ve a. A farnu te hi ngaihngam taka haw leh thei tura an beisei takah chuan Sialngenah rei tak pawh cham lem lova let leh mai tum an ni a. Kar kawngah chuan Thangpuia pawn a ze ngai bawk chhar leh tawhin. A hma aiin a zual zawk em ni aw tih mai tur hian thiante chawkhlimtu ber a ni leh thei ta. An hma bak Chawngvunga'n a lo sawi tawh kha hre rengin a phur em lah tak a. A fiamthu reng reng pawh chuan nula tlangvalna lam a hawi deuh zel a. Lungliana pawh a han fiam sen leh tan tan thin a. Mi dang reng reng pawh chhaih kualin hmahruaitu Chawngvunga kal chak lutuk pawh chu em em tak che hian i ngaihvarung thawn chawr che zet kha zawng man vela te pawn an lo kuai her duh hlei lawng e. Kan thleng ve mai ang a han ti vel a. Inpawh tak leh hlim taka kal zelin engmah rit sak keng keng ta lo chu ni thum kal zet pawh karah zan khat riakin an ban thei mai dawn e. An tum ruh ve bawk a. Bunglian an chhuahsan tuk khawthim hnuah Sialngen pawh chu an ral thlir thei ta mai a. Thla a en rui avangin meichher nen lo pawh an ram valh chin chu an kal an kal theih hle laiin Chawngvunga chuan meichher chhit a rawt lui tlat a. Thangpuia'n leh ta tlat thin hian aw, mi mak tak zawng i ni ngai e. Thim hnuaiah pawh um phak rual lova kal thei ber si hi. I rilru nova chhuak leh ta tlat pek a ni maw? tia phun nuah nuah chung leh tul ti lo zeta hmeichher a puah lai te chuan Chawngvunga chuan a lo nuih suk suk duh chauh a. A rilruah chuan an khaw tlangval te hian ralven buk luah lumin an inthlah dah hlekin a ring lo va. Thim thama va thawn tawp zawng inral palh mai pawh a hlauhawmin a hre zawk a ni. Ralven kawn an han thleng chu a rin ang ngei chu a lo ni chiah mai. Ralven buk an hmu thei tih rual velin aw ring leh vin deuh thak hian, Tah khan ding rawh u, tute nge in nih? a rawn ti chang fak mai reng a. Chawngvunga chuan a lo beisei sa reng a nih avangin buai hlek lo leh tha tak hian a han insawi a. Ralven bu leh dai reng reng chu meichher engah mai pawh an lo thuam thar nasa hle tih pawh a hmuh hmaih hauh lo. Ni e, khatia Chawngvunga te an liam tak atang khan Lalngurliana leh Chawngvunga pa, Pasaltha ngam tawna te ruahman ang zelin an han tang ho tak tak a. Kar lovah hlothlawh lam chu hnufual bik awm hauh lovin an fihlim nghal duak a. Favang aw len intan turah chuan mipa ral kai chin tawh phawt chuan daitheu leh ralven buk thawm that hna an lo thawk zui ngar ngar a. An tlangval te pawh an lo intuai hriam nasa hman hle a. An zingah hian a buai ber pakhat erawh thirdeng pa a ni a. Chaw a ei hman tawk hi a ni thin ber mai. Pasal tha ngam tawn a meuh pawh hi a rilru a nuam lo ve tak zet tawh a. A fapa tlangval chhuak zawt chauh te a lo ring thei mai te chu a indem rum rum tawh a ni. Ni e, thlazing nawi lam khawcheng hnuaiah an chhuak kha a ni a. Tunah meuh chuan mimkut thla pawh bial tawhin favang boruak a rawn inher chhuak tan der tawh si a. An naute lah an tum a fuh viau mai nen. Lam kal tir a, min ngaihtuah ange tih nachang an hriat loh bakah him dam taka an awm avangin an ngaih a lo tha ve then mai bawk si. Mahse, Lal ina Chawngvunga te ho dam taka an han thut leh tak tha bah chuan tuman an ngaihtuah thu reng an chhak chhuak zui duh ta bik hlei lo va. Mipa rammu lo ngaihtuah em em zawng an tih ngai pawh a ni lo ve reng a ni. Mahse, mahni fate rin ngam mai erawh pa tawh phawt chuan an harsatna a ni ve vek tho vang. Bunglian Lal fapa a rawn tel ve hial avang leh an beisei loh lam taka boruak zangkhai an rawn hawn avangin Lalpa leh Pasaltha ngam tawna ten an rilru nawm lohna an lo phunpui thin te chu Suangtuahna ramah an zam ral ve chawpchilh ta mai bawk a. Chawngvunga pawn mi tawngkam tha a dawn hnem viau lai leh an khuate lo inbuatsaih nasat zia a han hmu hnem tawlh tawlh a. An ni ho pen chhuak ta kha an thian ho thil mai mai a nih loh zia leh lal leh mualkil upa te meuh pawn an lak thu tak zia te Mipui mimir pawn an lo bengkhawn zia te a han hmuh chuan rilru puitlinna lamah a hruai nasa hle mai. A ngaih mai piah lamah khawpum tana feh chhuah chuan boruak a nei lian tih pawh a hmu fiah bawk a. Chhungril lama huaisenna leh tumruhna pe thar tu lian tak a ni. Tlangval ten an en chung nung hle tih chu hai rual a ni lo va, nula te lah in ngaisang takin an thlir bawk a, an boruak tawn hi sang tak a ni. Hawina lama piangah chawimawina leh fakna an khum mawlh mawlh lai hian nula lam nula lam pawn rem leh rem lovin hmelmawi an lo hmuh ve hram hram zel a. Mualkil upa fatlum ber Thangpuia, tual laia tlangtla chi ve hrim lo ni bawk pawh tunah chuan Sialngen tlangval to ber te zinga mi a ni ngat mai. Mahse, a rilru a thi thei reng reng lo. A mitthla cham tlat erawh Zimpui lal luhka tleirawl bawk kha a ni si. Chawngvunga pawh hian nula ten inhawng taka tawngkam tha leh hmelmawi an hmuh laiin mahni inkil tawih avanga tawngkam khat mah ti ri ve lo. Rawn chibai chu sawi loh. A theih chhung chu helna kawng a zawng duh zawk ang e tih mai tur. Tlangmawi chuan a rilru a luh thuk ber tho mai. A ni hi mak ang reng takin Chawngvunga ten tilpawr aw an rawn chhuah hma atang mah khan an inhmuh ringawt pawh hian inzahna thuk tak neiin tun thleng hian vawi hnih khat chu an inbe ve tawh awm e tih bak inkawm pawh an la inkawm reng reng lo va. Mahse Chawngvunga suangtuahna luahtu a ni ve tlat lawi si a ni. Thangpuia fiamthu ang takin Tlangmawi kher hi chu an khaw tlangval tumah hian an chuhpui hauh pawhin a rinawm loh. Ramtang rual an rawn nih ve hnu pawh hian kawtchhuah lungdawh a feh kal tur an innghahkhawm vel lai te hian inhnaih ngam der si lovin ralkhat atang hian an mit leh mit hi a intawng ve fo va. An mit han intawn lahin zak angreng taka an han la sawn vat thin chu a hnuah a ngai te bawkin an mit a intawng leh thin si. Chawngvunga ngei pawh hian he hun thlahlel hian a feh tur pawh a chhuah hma phah fo reng a. Chutiang deuh chiah chuan a rawn ti ve em ni tih mai turin Tlangmawi pawh hi rawn chhuak khawm hma pawl a ni ve thei ziah mai bawk. Tawngka a sawi chhuah awm hauh lo mah se, vawi hnih khat mitmeng rang han kal ralh tawn pawh ni len ti nuamtu a tling ve viau a ni. Mahse, Tlangmawi pa Pu Zairuma hi a van duai a. Tunah chuan mawng tawlhin chhuat dungah a tawlh hrut hrut thei chauh hi a ni a. Chawngvunga pa pasal tha ngam tawna kaihza vengtu leh an tlangval lai pawha inzui hnai tak an ni thin a. Sialngen tlang an rawn kai tirh lama Langrawng pasal tha te nena an inbak kaihna lamah a van duai a. Nun em chan lo mah se ram tui lei lovin a hun a hmang zui ta a. Khatih lai khan Tlangmawi hi a nu in a pai tan chauh a ni a, fa dang pawh nei leh tawh lovin a nu kut kawih ring an ni ve bawk a. Hmeithai chan aiin an chan hi a tha bik kher awm lo ve. Tlangmawi hi a naupan lai leh a rawn tleirawl chhoh lai reng reng pawhin naupang ria thil thel, duh tawka ei tha a hmuh loh vanga pawr phang mai hi a ni a. A ruh rel a tet loh ang ai hian a langsar ngai hek lo. An chhungkaw dinhmun vang ni maw? Mi zingah hian a inkil tawih thei em em a. A tawng tam lovin mi pawisawi a hlau hle thin a. Heng mi zia a neih chhan hi tuman an hre lem lo vang a. Englai pawha inchhunga tawm a pa fuihna leh zilhna vang a ni. Pasal tha rilru leh dinhmun lo tem hman a ni bawk nen, an fa neih chhun hi theih tawpin a zilh thin reng a ni. Chawngvunga hian mite hmuh loh thil tha a hmu bik em ni ang tih mai turin Tlangmawi, naupang pawr phing pheng leh mite enkan, that rukna a pai hran pawh hmuh tur awm bik lem lo hi. A mitmeng lian leh fim zetah hian finna leh thil chikna thuk tak awm hian a hre tlat a. An aia naupang hlek mah ni se, a ruh rel a len avangin inkawm rual reng ni mai awm an nih laiin mite laka inkil tawih tak tlangmawi hi Chawngvunga hian a mitmeng atanga zahna tak a neih tlat avangin a be ngai bik si lo va. A ni tlangmawi hian biak chak ve viau mah se, chu zawng a tih turah a ngai lo hmiah thung si. Mi dang dang pawh mitah in enin mit intawn chang te chu a awm fo va. Mahse anni pahnih inkarah hi chuan thil danglam riavah an ngai a ni chek ang. Chu chu an thlakhlelh leh an thinlunga chhem dam thli thawt tir heuh heuh tu a ni ve tlat si a ni. Tlangmawi a rawn nulat ve tak tak hnu pawh hian tlangval te sawi a hlawh lem lo va, fiamthu nan erawh a hming a ri ve zauh zauh thin thung. Tlangval zingah mawng rit deuh leh eng emaw deuh an han awm hian nupuiah tlang i nei se a ni mai tih tawngkam hi a ri ve zauh zauh thin a, mahse chung hun zawng nuihza siamna mai a ni thin. A mawh bik lo ve. Tlangi te nufa hian lo vah atanga mangkhawh zawng zawng nen thlamsak leh hnahram tinreng mipa thawh tur nen lama an hma a ngai miau va, nula dangte ang zawng a ni lo ve bawk a ni. Chawngvunga te lah hian Zawlbuk an han kai a, tlangval mawhphurhna engkim an lak hnuah pawh hian nula rim kher zawngin lengi te run la kai ngai bik hek suh le. Khua nun za a ngaih a, sa leh ral ten an kawng an kham a nih loh chuan inkawm hun te pawh a la her chhuak ve mahna. Mahse mi zawng zawng nghah fak, favang awl len lo thleng mek pawh hi mahni duh zawng tih nan an hmang thei ngut dawn pawhin a lang lo riau mai. Lalpa hova upa te leh pasaltha te bakah val upa rawn kai deuh te muk taka thukhawm chuan an tlangval ten chanchin lawmawm tak an rawn hawn chu a tawpna a nih loh zia an chiang bawk a, hlimhlawp lam rengin hmun a la chang lo. Lalpa chuan muk fe mai hian pasaltha ngam tawna nena an lo sawi dun fo tawh chu rawn sawi chhuakin tunah chuan a kaikuang ber Tiantlang lamah kan mit kan len a tul zui leh dawn a ni. Anni hian tute nge an zai a, engtia hmalak nge an tum lah kan ral hriat thei si lo va. Haukawi Lalpa meuh pawh an biak duh chuan Sukte leh an chipui khaw dang dangah pawh an tlan duh ngei turah ngai ila. Buhseng hma zawng inthlah dah thei kan ni lo ve. Kan val upa te pawn kan tlangval te rilru thiam taka inhruai zel a ngai a ni. Kumin favang theng thaw kan hman dan tur hi sawi thiam a har rih riau ve, a han ti dap dap a. An hma khua rela an han thu khawm chu he hun hi an tan dam khaw chhuahna leh chhiat vek theihna a nih zia an chiang tlang bawk a. Mahni hriatna leh finna thuk ber ber nen an tawng charh charh hlawm a. Val upa Ralkhaia chuan, Hetia kan ne pawh ek lovina min tai zawnga hma an han la sek mai hi zawng. En liam mai mai theih rualah pawh ka ngai zo zai ta lo. Zan khat thil lekah pawh kan nuai chimit thei mai awm asin. Enge, venthawn tur awm lo lekin kan che mai dawn em ni? a han ti a. Ani hi chu an pasal tha leh tlangval rual hruai a, Tiantlang lal in ngeia an lalpa te khirh bet tlat chunga zanriah lo han buatsaih tawh ngat kha a ni bawk a. A tawng ang ngei hian a rilru hian tin ther tiat pawhin a hlau lo reng a ni. Upa min ber chuan aw rawn thian kharh kharhin chhuna pa tawng kha awm viauin lang mah se, in tawng pachhiat te hi awl zate a ni a, A vawtu in ek a cheh tih zawng zawng kan neih hmain fimkhur a tha ngai a tha ngai e. Zuam luatah zuam sual pawh thil awm thei a ni a tiin zaizap tak leh puithu takin tawng tla dah deuh pawh a that loh zia chu a rawn sawi charh charh a. Chutah zet chuan an rorel pawh an thu tak leh zual ta kher a mai. Ni e, Tiantlang hian an ngam dawn lo tih hi tu pawn an ngaihdan a ni a. Han run dawn se la, harsatna lo siam thei teh vak tur pawh awm hian an ring lo. Mahse rual u zawk ten a zaizap zawnga thu an han neih takah chuan hmelmah rawn langin an rawn nawr a ni lo bawk nen, an thu pawh a rum mawh ta deuh a. Mahse inven leh fimkhur erawh tul hle ah an ngai vek thung. Chutih laiin mawhpuh theih tur leh buaina siamtu anga lang thei zawnga chet loh hram an duhna chuan a hruaina deuh zawk rih mai a ni. Tiantlang pawh han um darh vek se la, an chipui leh unaute rilru kai thovin an rawn tang rual ang a, mahni chunga meiling chhek ang lek an ni thei tih chu hlauh vang ni hauh lovin nunaute ngaihtuah vang zawkin rual ute tawng cheh dan a ni. Chutih mek laiin a tul hun a lo thleng a nih ngai chuan mahni hriam lek hnuhnung zawk nih erawh an tum chai lo thung. Mipa hlang thukhawm ta chuan an khaw dinhmun engkim a mawh inbelin an himna hi mipa te ko liau liau a nih zia an chiang a. An tlangval te tir a, hmelma chet phung bih thlak rih phawt an awn leh ta viau mai. Tawngkamah rawn nei zui ta lem lo mah se, tiantlang ral lian tur chu an hlau lo tlang viau mai a. An khaw dai mai pawh rawn thleng hman mah se la, nawr let theih hi an inring tlang a ni. Chutih laiin an hriat lo erawh chu, Tiantlang Lalpa, Mangzathanga hian helaia Lusei lal pakhat lek la chambang hi a ngam lo tih a chiang a. Chuvangin engpawh huam leh phalrai vekin a theihna lam lamah tanpuitu a zawng tih hi a ni. Bunglian lam boruak that lova leiah an lal fanu sial ngenah a rawn lang nawlh a, chin an lo hria a ni mai a. Hmun danga lal Mangzathanga hmalakna hi han hriat ngaihna a awm lo ve bawk a ni. Tiantlang khawnbawl upa Thangdova mi sehhel ve zet mai leh thih pawh tih lo leka an lalpa tana rinawm ve tlat mai khan kumpui ling letin hna dang pawh thawk hman lek lova a vah chhuahna lamah an chipui khawimaw lam lama lal leh pasal tha te pawh a lo thlem thlu ve nual pawh a ni thei bawk a. An hma hun hi ngaihsam taka thlir liam chi a ni hauh lo. Mahse heng zawng zawng hi sial ngen tan hriat phak ni hek lo le. An finna leh tawnhriatna ten a kai hruai anga an hmalakna hi himpui zo tak ang maw? An rorel chuan hlawhtling tak a rawn haw hlim. Chawngvunga te bawk chu an khaw tana mit leh beng chhi tura thawk chhuak leh turin an ti a. An ni rammu lo haw hi an hlawhtlinna chu thukhat ni se, faisa lah an hniang hnarin an hun tam tak kha thahrui seng ral lo zawnga tawm im nan an hmang ve bawk a. Thisen lum phelh phawlh an ni nen hlauhthawnna in a ti buai teh vak lo va, a hma ai mahin an rawn mum haw mah zawk a ni. Han tir leh mai pawh hi a inthlahrun awm loh hle reng a. An lalpa leh upa te, val upa te thlengin Chawngvunga an rin tawkna hi a sang bawk a. Thlahtu lam atang renga rinhlelh tur awm lo a ni vei nen. An ni tlangval chhuak zat chauh chu khawi lamah pawh an hming lam chhuah hi a mawh bik lo ve. Pasal tha ngam tawn a pawn a fapa chu in lamah an va chetna chip chiar takin a zawt a. Mit leh beng ngun taka chhi chungin a lo ngaithla a. Chawngvunga finna leh puitlin tawh dan chu a hmuh hmaih bik tawp lo ve. Chul ruala an um dan leh a thawm an hriat hnua an bawh dan a han ngaihthlak lai chuan a mit lo ti zim san sanin a hnuah pawh a rawn sawi chhuak ta chat mai reng a. Hmelma i bawh dawn reng rengin fimkhurna tel lova chet tur a ni ngai hauh lo. Tu pawh hmachhawn dawn la, nang ang tluka huaisenna leh theihna neiah i ruat tur a ni. Chul ruala pawh chuan huai takin lo hmachhawn let cheu sela chuan hmahruaitu ngei chu a lo thal tawp dawn a ni a, tiin a fapa in a la tlak chham lai te chu a han zirtir dap dap a. Hmahruaitu maw a len zia leh a thiante himna pawh a kut a nih zia te chu han sawi nawn leh mawlh mawlhin fakna tur laiah pawh chuan a fak ve mawlh mawlh bawk a. Lungliana te chu kumkhua hre reng tur tein a han fuih pah bawk a. Tunah zet chuan a fapa hi tawhsual tawk thei a nih zia hre chiang hle mah se a la naupan mai avanga rin ngam lohna reng a nei tawh bik lo. Chawngvunga te thian ho chu lal in thu chhuak angin khuaah zan thum lek an riak hman tihah an che chhuak leh ta. Lungliana te haw tur thlah pah fawma kal chhuah remchang an tih avanga che chhuak leh hma ta an ni ve bawk a. Hauliani pawh a nu leh pa te rilru danglam ta leh an khaw boruak thar chu hmuh chakin vawikhat mah hmu leh tawh lo tura a lo inngaih tawh An vangkhua ngei a han pan leh chu a phur ve tar tar hle mai. Mahni duh ber nena nupa anga khawsa dun ta a ni ve bawk nen, puitling riaua inhriatna chu a nei ve a ni chawk ang, a hawi herah reng a inring tawk ve mai. Fa vanga intan a la ni chauh mai nen, kawrte leh luite deuhah pawh tui a la tam viau zel a. Tui an han kan tur, Hauliani puan huh hlau han inhlim chhing deuh thin te chu Thangpuia chuan a lo fiam thin a, an boruak chuan a zir ve bawk nen. an nui ho tam ngiang mai. Hauliani lah a pumrua leh hmel han sawi vul viau tur awm hran lo mah se, Lal fanu a ni a. Hna rim thawk lo leh ei in tha hniang hnar na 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 chu a mam tha in nula ngo tak a ni ve bawk a. A chawn han lang thui deuh te hi tlangval ho chuan an lo hmu rang thin khawp mai. Hmun hma rem lo tak tak pal tlanga ngaihchang a awm lo thei lo va. A puan bih han kau zau deuh A puan bih han kau zau deuh kar a, kawl rawn phe zawk thin te chu en loh a har ve bawk a ni. Mahse Hauliani ber pawn thinlung takin a nel hlawm tawh nen a uan khum ve thin bawk a. Kar kawngah zan thum lai an riah hnuah pawh chau hmel chhuah reng an la awm lo. Awle. Bung 24na chu tikhan a lo tawp ve leh ta a. Bung 25na min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia.